Explore Mizoram thirtute chibei leh vek ule. Hei tun tumah hian kum 2024 Mizo Idol atanga kan hriat lar David Darlung nen inkawmna hun kan nei dawn a ni a, a hmuhnawm ang tih kha lo ring ula, a tir atanga tawp thleng min lo thlir sak leh turin a hmasain kan han ngen che u a ni. Chuan a hmasain David a chibei le. Chibei le. Hei Zofate mit leh bengah hian i mikhual lo hle a, nangmah mimal chanchin viau te kha tun tumah hian an inzawh kan tum lo a, hemi thu leh hla lamah te leh a bik takin tuna i hla thar a lianpui ngei ang chungchang te pawh i hriat chian kan han chak kha a ni a. Zawhna hmasa ber atan chuanin khawi khawchhuak nge in nih a, tunah khawi vengah nge in chen tih te ka min han hrilh hmasa la. A ni e, keini hi Tripura lampang mi kan nia, Tripura North District ka ni, Unakoti District ah khuanin Talan khawchhuak kan nia. Chuanin min tam takin hei ti mai ang an lo hriat danah chuan dar chawi tih kha a ni thin a, a ni teh meuh mai a, ka pian leh seilenna khua chu a nia, mahse ka khua tak hi chu Talan a nia, mahse tunah rih chuanin Phunchawngah hemi Aizawl Phunchawngah hian ka khawsa rih chhungte bulah. Chuan sawi tak ang khanin hemi hla chungchang music video chungchang khan han lut chho ta ila, hla hi zai lampang hi engtik atang nge bul i chan? Ka ṭan hma ve ang reng a maw? Zai tak hi chu chhan chu naupang lai aṭang tawh a ih hemi Mizoram kan zai thiam lar te an hming han mention kher ta ila U PBK te in ni ho te zai te hi tin Pu CFL a Famta te ka lo ngaithla ve nasa ṭhin a ni. Aṭang khanin kum naupang te ni si khan zai chu ka lo ngaithla ve nasa tin ka zai hma ve ang reng. Engtik aṭang nge zai bul entir mipui hma han zai ang chi te kha engtik aṭang nge bul aṭang? Hei kan khua a ni ta maw? Mipui hma ka zai hmasak tak hi chu kan khuaah hianin KBC Founding Day an ti thin a, urhsun tak hian kan hmang thin a ni. Khami kha program te kan siam a, chhan chu kan khua a te ta a, program em em kan nei ngai lo a ni. Chu chu kan program lian ber kha a ni ve thin a, tah khanin ka zai ve thuai mai chuta chuta ka sak ngei pawh chu ka la hria nitin hian tih Pusi Charmawi hla phuah hi ka sa nghe nghe a ni. Chuanin a nih leh hemi Volar chhuahpui kher lo pawh nia nga music video angin enge i zai hmasak ber music video angin siam hmasak ber eng nge niang le? Naupan lai thil bawk a nia maw? Ti ve leh khanglang ila i YouTube ah pawh mahse ka sawi kher lo ang. Kan la naupang lutuk a, lu te kha la kawlh tha ang reng a. Kan thian ho hei tuna Gabriela reaction siam thin thenkhat chuan an lo en tawh mai thei a video te. Ani te leh ka cousin Fred-a te nen hianin music video naupang lai khanin kan siam ve a ni. Chu chu ni deuh mai music video. Ka hmu tawhin ka hria mahse kan reveal kher lo mai ang. Reveal rih lo ang kha chu. A ni le maw? Hei tunhnaiah hla te in rawn phuah chho ta rawn mawi thei em em leng tin khumi te phei kha chu mawi dang tlai khawp mai a. Hla hi engtik atang nge i phuah engzat bawr te nge i phuah tawh tih te min hrilh thei em? Hla hla phuah an tih hianin i nia khuta Tripura eng nge ni ka awm lai khuta Ka awm lai tang tawh khanin Darlawng hla keimahni Darlawng hla te ka lo phuah ve tawh a, a tam lem lo a, ih chhiar tham lek a nia pahnih thum vel bak chu ka phuah lem lo mahse khami hnu khan ih hetah Mizoramah te ka rawn awm takah chuanin Darlawng hla em em kha chu ka phuah chhunzawm ta lo a ni. Chuan tikhan Idol ah te khan han tel chho a, engtin tin emaw rau hi lo awm a nia nge ka ti ang ka ti a, chuan ka tang khanin ka han ziak ve Chho chu a ni deuh mai aw. Chuanin kan hriat chak ber te pawh han ti ta ila aw a lianpui ngei ang tunhnaiah one million plus viewer a ni tawh a tunah phei chuan hemi chungchang kha an inzawt ta ila he hla hi engtin nge a lo pian te pawh han ti ta ila sawi harsa ang em ka hre lo a chuan tlem kan sawi zau chak lai ah chu lengtin khumi a rawn chhuak lengtin khumi a rawn chhuak a chuan thla thum liam ta mai khan ka dam chhan kha a rawn chhuak leh bawk ta. Chuan hei tunah a lianpui ngei ang tih kha rawn ni leh bawk ta. Khalai hla pathum te khan inzawmna a nei ang tih te pawh kha ti vel la. Te pawh kha inzawmna a nei ang tih te pawh keimah chauh lo pawh khan zawhna an lo nei thei a khalai kha min han sawi zau sak te. Nia, i han sawi zau vak dan tur pawh ka hre em em chuang lo mahse eng emaw ka ṭan dawn. A hla lo chhuah dan. A hla lo chhuah dan maw? Nia, I lengtin khumi kha eng nge ni a tirah chuanin hla kha phuah kha hei eng nge ka tum ve thin ni chu chuanin khami lengtin khum mi hma khanin ka lo phuah ve Hemi duhlian tawng hianin ka lo phuah ve tawh tho a ni. Mahse ka ti chhuak lem lo a. Hei lengtin khumi kha eng rau nge min man pawh ka hre lo. Chuan mawi dangdai bawk sia. A nge ni a zir deuh nge maw ni a hun lai khan ti kher thei ang. Kha vang khan ka nge ni hei mihring te chu Tlangval te kan lo ni ve tawh a hmingin eng nge ni star zawng te te kan lo nei ve a khami atang khanin a piang deuh mai chuan ka hria aw. Chuan a ni leh a lianpui ngei ang tih bik a hi. Nia chu mihring te chuanin hmangaih te khan han tawng e kan tia khan han inngaizawng a nula Nge ni thlangval lai chuan maw? Thlangval laiin tikhan kan han tawng a, kan inhmangaih em em hlawm a ni. Mahse kan ta tur ni lo hi ni tin hi chu nge ni inngaihzawn lai kha chuanin a tha ber hetah nge ni inkawp rem a, nge ni nupa han nih te kha dream kha awm ve rum rum zel mai a ni. Amaherawhchu thil reng reng hi nge ni An sawi fo thin khuan a sam sawi nei lo hi chu an lo inthen leh ta nge nge zel ang tih ang deuh khanin. Rem tura ruat an awm ang khan rem lo tura ruat te pawh kha la awm ve te. Chutih rual erawh chuan ih mihring chu kan ni vek a tha tha lai hunah phei chuan khatiang natna kha kan to vek ta, khatiang i rawn express thiam hrim hrim te kha i ngaihsan awm ka tia, tuk lo rim in am ka tia. Mi zawng zawng hian kan thei lo ania tih lai te pawh kan sawi duh a. Chuan a la chhung, a la thu chhung bik kha tlem han lut ta ila, zawhna hriat chak deuh han neih lai chu Rualpui lo sak hmel mawi han tih lai kha a la thu kha lai rawn in rem teh kha a mawi bawk che kha hriat chian ka chak awm lutuk a nih chu. Min hrilhfiah deuh thei ang thirtu te hi. Nia chute min zawt takah chuanin chang hnihna te kan hmu ang a. Chhun leh zu a duh thu zawng chuan sang kim lo em. Di ah duh in tawng ang si khan ka rawn ah khatah khanin hei awmzia chuan a hla kha chang hnihna thleng ka phuah ta a ni chu tirah chuanin i chang hnihna thleng kha chu khami tlai khatah khanin ka phuah vek ta a chuan ka dah ngar ngar a. Eh ti han tih chhuah ralah chuanin a tawi deuh e ka ti a chuanin a bridge kha phuah tur khan ka thu ta a ni ka thut rual khanin khami eng nge ni hla thu te khan en let khanin lo lang ta hlat mai a ni. Ralpui lo sak hmel mawi tih lai te kha hla thu kha mawi hi ka ti lutuk a aw kan sawi tam lo kha lai vel kha chu a lai dawn ka hria. A pawi chuang lo pawi chuang lo. Ralpui lo sak hmel mawi ah ka ka lo tawn che a chuan a dawtah khan min ngaithiam la ka ti leh nghal a chhan chu chang hnihna leh leh ta duh kha kan intawng a ni chu ve a a hun lai kha chuan ah chuan chun leh duh thu chun leh zual duh thu zawng ka van sak kim lo em ka rawn ti leh ta khami kha hei thil kha a awm a ni chu sawi vek lo ta ila thil kal tawh a nia chuan a chuan di tha nei ang che kha ka rawn tih leh tawp kha chu hei di tha tawng ang che te pawh tih awm te pawh awm mahna zawhna tam takin mahse keimah kha chuanin a story atang khanin Di tha neng chu tih kha a mawi zawk ang a chhan chu ka rilru tak tak pawh a nia. Chhan chu ih a hun lai kha chuanin lo in eng nge ni lo in ngai zawk a mahse hnuah inthen tawh hnuah kha chuanin tikhan hei ama tan khanin tihsak thei kha ka nei tawh chuang lo a ni chu hriat tihsak thei ka nei tawh lo a chuvang chuanin a tanna tha tur ih ah khanin di tha kha nakin zelah te pawh pasal tur te thlengin di tha nei ang che tih kha ka rilru a lang tlat a chuan tikhanin kan thlah ta a nih kha. Inthlah tawh hnu pawh a tha ber la induhsak theihna lai kha a ropui a ni leh a ziah chhuah lai khan a harsa em? Ahh harsa ka ti ve tho aw. Di tha nei ang che han ti zo a music video en tawh te chuan eng enge an enge enge ka sawi expression kha an rawn nei ta an rawn enge ka rawn sawi rawn au deuh ta khalai te in man vel lutuk te kha chuanin chuan pakhat chiah kan nei leh duh chu mi rawn ti phur tawp a mi rawn chhan danah khanin ah khami inngaizawng te rilru inhmu deuh si lai Chuan a chhungte duhthu sam lo duhthu sam sam loh chungchang te pawh i rawn tarlang ta. Khalaiah kha enge nangmahni pahnih inkar bakah khanin ah helai nu leh pa te a rem lo deuh thil te pawh kha a awm thei em tih lai te pawh kha zawhna a awm thei dawnin ka hria. Chu. Duh intawng ang sei khan ih chang chang hnihnaah khan chuan bridge ah khanin rualpui lo sak hmel mawi ka tia music khan tawh vang vang a chuan chu excuse me ih a hlaina sawi tumah kha rualpui lo sak hmel mawi kha ni ta ni chu ah sawi deuh kei ai rual u a ni ta chuanin kha vang Model khanin khan a rawn ti langin ka hria ka lai kha chu. Ani mahna hian kha hei engkim kha kan ruahmanna kha ngai ta si a, hnuah kan script leh zel ah te pawh maw chu rualpui lo chhuah mai mawi keini kei ai rual u sawina kha ni mai a keimah atang chuanin thenkhat tan chuanin an aia naupang te pawh a ni mai thei a bawk a na ka hre lo le mahse keimah atang ka rawn englo danah kha chuanin chu kei ai rual u kha ni ta a hei. Enge ni a chhung a chhungte pawh chu ka dem chuang lo a enge ni a tha ber tur an duhpui vek keini te pawh kan chhungte an tha ber tur min duhpui vek chumi kara a enge ni hello a inhmu ve kha min ngaithiam la te khan tih te kha Sawi chu ka tum miah lo mahse a lang rih tlat a, a kal tawh thum a. Min ngaithiam la chhan chu duh kha intawng ve si ang khanin i tumah chu an sual lo anmahni background atang khan mahse thil kha aw a rem lo lai kha awm ve a ni mai chumi atanga han ziah chhuah leh han ngaihtuah chhuah te kha a ni mai a. Duh leh duh Karah pawh khan rem teh teuh loh hi a awm ve thei a tiraw. A hla thu chu duh tawk mai ta ila hei a kawmtu chawp pawh hian kan chap mai ang tih hlauh awmin ka hria a hei. Rem tura ruat an awm ang khan rem lo tura ruat te pawh kha la awm ve thei. Chutih rual erawh chuanin a khami mihring chu kan ni vek a tha tha lai hunah phei chuan khatiang natna kha kan tawk vek ta a, khatiang i rawn express thiam hrim hrim te kha i ngaihsan awm ka tia, tluk lo rim in am ka tia. Mi zawng zawng hian kan thei lo ania tih lai te pawh kan sawi duh a. Ka mi hla mawi tak rawn puah chhuak tur khan a hla thu kha a hla thu mawi kha chu thuhran ni ta se, videography te mawi a, chuan backup vocals te mawi a, chuan Mizo model super model chuai thei lo. Kim Kimi hmel kan han hmuh hrim hrim pawh khan hei kan phur nghal a ni chu en ka ngai chak nghal a. Chumi kawngah chuan ka tiang thil tha hlawm khawm rawn chhuak tur khanin i thawhpui te pawh kha min han hrilh la. Ni e, production hi pawimawh khawp a, hla chu engah pawh lo piang sela a hnu rawn chhuah dan hi a pawimawh khawp mai a. Chutah chuanin a tirah demo ka neih tir khanin ka sawi lang loh theih lo a, ka u ngur a MZU mi saw ani chuan home studio nei ta maw, chutah chuanin ka leng a, hei tikhanin demo te siam ila ka ti a, kan han siam a tikhan guitar nen te kan han zai lut a, hnuah tikhan demo in kan kawl char char a, chuan a hnuah ih Samuel Chawngthu The Prophet's Keyboardist Srirukah pawh all over India beat beat contest kha best keyboardist lo dawng tawh kha a nia, ani hi ka bro ve em em mai ni tunlai tawng takin ka unaupa a nia, chu chu ani nen khanin tikhanin ih engkim kha ka hla thar leng tin khum atang khanin ka lo thawhpui tawh a. Chuan studio ti khanin Zuala kan thianpa Aries Records Zuala Zahau hi kan leng lut ta ti khan a ni hoin ih kan han khawih chho kha ania maw tin ha enge ni hei ka beisei ai khan keipawh a hla thu nen ka lo ka ziah lai khan tih ang khawp hian Hei a niang tih hi beiseina kha leh rinna ka nei lo hrim hrim ta. Mahse thian hei min duhsak tute zarah tikhan tha deuhin a rawn chhuak a, a hla chu kan han nei ta phawt mai a. Ah chuan hnuah tikhan video te lo ngai ta. Tin Kim Kim hi i sawi ani hi ka unau nu ve pakhat a nia. Ah Ka va request ve a, sawi chin a sawi na kha Rualpui lo sak hmel mawi atang khan hei engkim kha video khanin aw an han en mai pawh eng ang Rualpui lo nge tih kha nge ni min an hriat thei mai dan tur ang khan zawng khanin ka unau nu kha khan sawm ta a tikhan ani pawh phur takin min han tihpui a. Chuan Aw Siama, Aw Siama pictures hi thawhpui nuam em em mai a, hemi hma hian hla pakhat ka lo shoot tawh a Pu Ngura hla a ni kum khanin Vanglai hring nun kha mi kan shoot lai khan sakawr Hmuituai tlangah khianin kan shoot a, chuan a hla hi demo ka play ta a ni chu. Ah enge ni a feel der nge der lo pawh ka hre lo a mahse Aw Siama pawh khan a hla khan nalh a tiin ka hria a, chuanin anih chuanin hei chu i suit a ngai ka ti tawp ta a tikhanin aw siama chuanin ani pawh phur takin lo inring a tikhanin script te kan han tih chho vel atang pawh khan hei amah kha a phur tih ka hre thei a hei. A hla neitu lo nih ve na zawn atang kha chuanin khatia thawhpui tur ten an lo han eng nge ni phur em em kha chuanin a nuam ve a nih chu. Tin kan environment kha tha a, tikhanin tluang takin shooting te pawh Thenzawl ah te tikhan Thenzawl chu kan va shoot a, kan hlim em em mai a, tikhanin tin ka duhthu sam bawk a ni. Tiang chu a production bikah chuanin a ni mai. Chuan ka thianten ka sawi maithei loh ah chuanin ka thiante hianin hei ka close tak tak te hi bulah hian ka play thin a ah demo hi te min lo ngaihthlak sak ve teh u ka tih pawh hianin beiseina kha min pe sang thei khawp a chuan chu ah hla phuah thiam kan ni lo a zep lo chuanin hla phuah thiam ka ni lo a ah khami ka thil eng emaw lo tawn ve neuh neuh atanga ziah chhuah kha ni mai a maw chutia ah writing sang phei chuanin eng nge nih Ril em em pawh kan ni chuang lo. Thiang chu ni deuh mai. Mahse ril chiah kha a rawn lang chho dawn a. Kan ti zel a te pawh han inti ve khang lang ta ila tiraw. Beisei zel ta ila. Chuan backup vocals a kan sawi. Aw Saka. A ngaih Saka kan idol telpui tuna hei ka zam zo thin tih te album te pawh vawi hnih lai a rawn ti chhuak ta Saka hi ka chhuak em em bawk a. Ani hi Zuala bulah tho hianin project khawih thin avang hianin ka awm lo a ni. Khami ka zin lai a nia. Saka hei hi milo part hi milo pek sak the ka ti a, ka va ngen ngawl tawp a ni pawh chuanin khanin fur deuh milo tih sak ve leh a ka duh ang khanin em em a ni. Teamwork kha tha hrim hrim. Chang ho na kha tha khawp mai a. Aw Siama te thawhpui an nuam professional em em a tih kha kan sawi lang ve hrim hrim chak a ni aw. Chuan a nih leh maw ah hemi tunlai chuan ti mai ila hit maker kan tih ho million viewers kan tih ho reng reng a hi hei tunlai chuan ah Mandela te Youngfella te enge Nanawa Hmar tih ho te an ni ta hei an vibes hi in ang tlangpui ta a ni. Chunglai karah chuan hei Lehkhapui zai deuh mai kha Mizo ril rem em em mai kha i rawn chhuahpui ta. Helai khanin nangmah ah beisei a sang em tih lai te pawh ka hriat a chak awm e. Nia i a dik chiah mai. Ka thiante hi tuna R&B kan tih maw? Mendela te, Youngfella te, Kikia te pawh a ni ang chu. Kan vibe hi tlemin a hrang deuh hlek a ni. Tin Tunlaiah chuanin thil catchy mihring hianin a tute mai pawh hianin tha a bikin tha laiah ti teh ang kan ngaina a ti khanin ih views te ah khat phei kha chuanin tiang hi ka ka beisei lo hrim hrim a ni. Tin khami hma lawkah khan kan thianpa Mendel a thoin Nilsson nu tih kha a rawn ti chhuak bawk reng khanin ah ka huphur ang reng a ah Mahse ti hian hei mi hianin min lo la hlut sak ve tin hei an lo ngaithla ve reng tih a chiang reng a, ka lawm hle a ni tih kha kan sawi duh a nih chu. Comments pawh kha a sing tir khan ni hrim hrim a, a ropui ka tia ka lai kha chirh chuan tlem a catchy deuh tih pawl ten la awm ang a, helai nangmahni ril Mizo rilrem zawng ang chi lehkhapui zai kan tih ang te pawh kha Ti pawl khan awm so zel turah khan ngai kha lai kha a kaihkawp dan te pawh kha kan thiam kha ngai kha ni mai a tiraw. Chuan a ni leh a ka mi a lianpui ngei ang tih hla lampang kha chu lo duh tawk ta ila a ni leh nangma mimal nun tlem azawng te han inzawt ta ila nge a chhawp te nei em zai kher lo ah te pawh nia anga future plan ang te pawh sawi a rem chuan mi hrilh thei ang. Nia. Zai a eizawn zel ngi tum nge engtin nge ni zel dawn tih vel te. Zai hi chuan tihian ei hi kan han zawng ve rih phawt chu a ni mai a. Amaherawh chu ih hei thil dangah te pawh tihian thluak te kan han seng chho ve zel a. Tin mahse kan van nei a. Tunlai zai ho hi chu eng nge ni ih Mahni intungdingna khawp te chu ih kan lo hlawh ve tawh a ti mai ang, tawngmawi lo ni lo se ih mite duhsakna zarah te tihian zai min lo eng lo a tin ah tun hma ngaihtuah chuanin kan rual u te leh ih kan pu te thleng aniang chu a hun lai kha chuan a hlu tho ang a sum kha mahse tunah chuan hei ah keimahni rawn experience ve atangin ih sai hi eng emaw chenah chuan eizawnna hi a tling ve a ni tih hi a chiang reng a hei keimahni te pawh a chiang a hei kan zai tir te chuan intiang hi kan ni lo a tunah te chuan hei Hei thum lek kha la ve a tiraw an an lian kum kum chhan ringawt pawh hi man tam tak man a nia fiam thu tha zuai a ni e hei future plan te pawh chu ni e mihring chuanin zai theih loh hun te kan la nei ang a tah hianin engtin tin emaw. Kawng te chu kan han dap kan han zawh chho ve mek chu ni. A ta tawk khan a rawn awm ve mai tur a ngai la tiraw. Chuanin zawhna tawp lam te pawh han hnaih chho ta ila. Chuan hla i nei thar zo chiah a, chutih rual erawh chuanin a lehpek te pawh kan lo la beisei zel a keini chuan. Chuan a nih leh tawp berna atan Hemi i hla chungchangah te pawh aniang a, chumi piah lamah chuanin eng nge lawm thusawi duhna te pawh aniang a, tih khang ang kha tawp nan min han sawi sak la tiraw? Nia hei i hla te thian zarah khan han ziak ve neuh neuh a, la tihchhuah lo tihchhuah thei tawh ang te pawh i peih sa te pawh hei tam lo mahse awm ve mel nual a. Ka zawn ngam chiah lo che hla thar i nei zo chiah sia. Hei record sa te leh la record lo te pawh keima zia ngei te pawh thian zarah ka la nei ve nel nual a chu chung te pawh chu ka rawn ti chho ang a tin miin an hla phuah nalh tak tak te duhsak tak a min lo pek te pawh record sa te pawh ka nei nual a chung te pawh chu ka la rawn ti chho tur a ngai la tin Nia, mipuite lawmthu sawina zawng han hawi ta ila, ah, min lo ngaihhlut sak thin a, ka lawm em em a. Ah, tuna ka hla tharah phei ka chuanin sawi leh sawi hnun chin a, ka sawi theihnghilh daih. I tunlai hla ki chi ka thiante hla te, eh, ka lawmpui em em a, chuti, eh, chumi kar kan hla lehkapui kan ti kha ti hei, country englo modern music maw khatiang kan sawi ang chi te kan han ti chho a, beisei lo lutukin views kha hei a rawn pung ve a nih chu maw. Tin, keima atang phei chuanin tuna lianpui ngei ang tih hi ah a vawi khat nan ti teh ang, thla khat thlen hma million views ka hit hmasa ber a nia, ka tan chuanin history pakhat a ni ve a nih chu. Ih mipuite lo ngaithla tute leh min lo duhsak thin tute inzar liu liu a ni tih kha kan sawi ve nih chu. Inchunga ka lawm zia ka sawi nih chu. A hla thar te pawh kan hmuh thuai theih hmel a nih chu a phur awm khawp mai. Engpawh ni se khati zawng kha tun tuma David Darlong nena kan inkawmna chu ni mai ta se hun min pe a, hun sep tak khala hun min siam sak sam hram hram a kan lawm lutuk e. Kei pawh ka lawm e.